Kristian chu man mo takina kala konga po tu ma reng a belova mi nan biak po ina chang du hau lova kong labo ang fowa a in ngaya kovel thila finga thua oya a pen bo na muna thlen le ma lo chuan amuang thei hau lo maya ato pa chuan kong khar chu va thleng ta hlol la Kristian vanram kong zawh Ziaktu John Bunyan letling tu pastor Chuautera'n bunga na kong khar chunga chuan ki kro u ti chuan an hon sakang che u tia zia ko oma kong khar chu voi ni la ina han ki ka heta hian ka lo lut theyangem lulul ta ko om to nu hi min hon sak theyangem min hon sak chuan chatuanin ama chu ka fak to ang atia tin atopa chuan mi pakhat za om tak mel pu hi lo chhuaka a ming chu thadu ani ani chuan kong khar ki tu chu tunge ni a khoya tanga local nge ani le enge ti don te ron zota tin Kristian chuan swal ri tak phur ka ni a boral na khwa tangin ka lo kala thin ur lo thleng tur laka ka him theinan zai on tlanga ka kal don ani kapu chumia kal na tur chu hemi kong khar hi ani ti ka hria a min lu tir phalangim atia thadu a chuan phal tuke atia kong khar chu hon sakta a Kristian chu han lu chuan midangin an hnuk lut ta moka Kristian chuan engti ziangi ani ta atia ani chuan heta tanga hlavak lova hian in ro pui taka oma chumia ho tu chu Beelzebub ani a chuta tang chuan ani le a ho te chuan he kong khara lo lu ta piang te hi thalin an kap thina an ka fu phei chuan heta an lu ma hian an thi mai theiani atia Kristian chuan lomin ka khur zoi mai atia tin achunga valu chuan chumi kong khar chu tuin nge ko mu tia zota Kristian chuan kapu pathian thusil tuan vakal la ti turan lo shilang chemin ti ani atia thadu a chuan ima a kong khar in hong sa dia ma oma chu tu ma inan khar thei lawang atia tin Kristian chuan tuna chuan ka hlau om ton man chu ka mudon ta atia engti ziangi nangma chawai lo kal thadu a chuan atia ani chuan ka veng te tu ma in ka chunga thil hlau om lo thleng tur ka hriat ang hian an chunga thil hlau om lo thleng don ti an hriat ve lawa wangin atia thadu a chuan I lo kal hi tu emotalin an hria em atile a Kristian chuan atirin kanu puile ka fatin an hria a kirle turin min awa ka thian dang te po in kirle turin tap chungin min awa nima sela ka beng ka hupa ka local luizel mayani atia mi tu emotalin kirle tura thlem turin an zui lo chemo thadu a chuan atia Kristian chuan zuye ti mo le thlem saman min zuya nima sela min thlem thluzo lo ti an hriat nu chuan ti mo chu kir le ta a thlem samai ro chu ka hne na rei lo te chu akal ve atia thadu a chuan enga tinge lo kal ve zel lo atia Kristian chuan lungai na chir du mun thleng zongin kan kal dun zela chumi hmuna chuan kan luta ka thian thlem sama chuta chuan a thlaphang ta dewa a local thuingam ve talawa a in lampanga chuan a han chhuaka chumi ram nuam chu nangma in pumbil mai ro min ti a ti mo chu a le ta ni atia thadu a chuan thiana vanram ro puizia chungai ho lamin chumi chang tur chuan she om tlem te han tuar te chu a om rengalom ati peilul lawani mo atia Kristian chuan thlem sama thu ka soi hi dikani tin keima chanchin po dik taka soi chuan a aya ka that bik lo zia alangang ani chu in lama hota a tin keipo khovel thila finga thu oin thina kong lama ka penga sin atia thadu a chuan o ani chuan a tok chemo dan hria hne na kaltira du nge yang chia an pani chuan mi bum mangan ni asin a thu chui o ye lo atia Kristian chuan o ye dan hria in chu ka zonga a in kyang tlang chuan min del donin ka hria a chu wangin chuta chuan ka ding ta reng mai ani atia chutlanga chuan tam takan thi to a tun nuwa po tam takan la thiang thilo vai lo chwa le wangin alom omani hi thadu a chuan atia Kristian chuan ani te meu mai
chuta ka om lai chuan ka chunga enge lo om po ka hrilawa pathian thu hril tuan mi va mukher lo phei sila chu helama hian ka lo kal lo topang chu nima sila pathian min khongai na wangin ka hne na alo kal le hlau maya ti chuan engma ti lovin ka pa ngai diakin ka lo kal le ani kalal pa hne na thu soi tlak po ni lovin chumi tlanga thizok mai om kani to a chuti chung po heta ka lo la lut thei ta hi makkati in ka lom ngot mai ani atia thadu a chuan heta lo lut tur hian tu ma kan phal lo ngai love an lo lu ma in thil eng po lo ti to ma sila an hnot chuak chuang ngai lo chu wangin lo kalla I kal na tur kong chan chin ka hrilang che I hmalam so ente so kong zim tak so I hmu em so I kal na tur kong chu ni thla tu te le zol nei te Krista le azir tir te nan siamani a angil thei to pa siamani so mi konga so ni kal tur ani atia tin Kristian a chuan kong peng mi khwal kal ngai lo te bo na om te om lo mo atia ome kong peng tam tak om ma sela chung chu zong zaw tak tak vekani a izo tur kong dik tak hi zong I hre theyang chu kong dik chu zong ngil tak le zim tak zelani e thadu a chuan atia bung rukna kamumanga chuan Kristian a chuan a phurrit chu ati bo sak theile theilawa zota a phurrit chu la bo si lawa ama ngot chuan ati bo thei si lawa tin ani chuan I phurrit hi zong a bo thei na muni thlen ma lo zong lung oi takin phur zella nakina ama ina tlamayang atia chuti chuan Kristian a chuan a puana venga kaltur chuan in siam le ta a tin a thian chuan Kristian a chu kong khar sang deuh hleka shilfia tua in a vathlenga nga a kong khar chui vaki kanga ani chuan thil na satakalo enti rang ti a hrila tin Kristian a chu thian nen chuan dam takin an in tia an in then ta a ti chuan shilfia tua in a thlen ma lo chuan a kal zela a vathlen chuan a kong khar chu vaki ka a topa chuan mi pakhat lo chuaka tunge ni a ron tia Kristian a chuan kapu hemi in nei tu mel hria thian hemi in a local tur hian min tira in nei tu hi biak ka du ani atia chuti chuan ani chuan in nei tu chu vakova nakin dewa chuan Kristian hne na chuan a lokala enge du ron zota ani chuan kapu boral na khwa tanga local kani a zai on tlanga ka kal don ani tin mi pakhat hemi kong bulami hian nang hi karon tlo che chuan ka kalna konga min pui turin thil ro pui tak min enti rang ti min shilani atia chuti chuan shilfia tu chuan ole lo lut ro itana tangkai tak tur chuka enti rang che atia tin shilfia tu chuan a chia lo chu khon vara hal tira Kristian chu ama zui turin atira ti chuan pindan pakhata hruaya chuta chuan shilfia tu chuan a chia lo chu kong khara hon tira kong khara han hon chuan Kristian a chuan milem pakhat lung oi om tak mel pu hi banga in khaya mu a amit chuan van lama ena akutin Lehkhabu thatak hi kenga a muya chuan dan dik tak a zia ka oma rangka chaklal lukhuma khuma mishing ta na dil sakni om takin alanga chuti chuan Kristian a chuan hei engti na nge ni atia shilfia tu chuan he milem hi a angawang hle ani nawa nei theya a en kol theya nawan pian vele a om ngal thina amita wana ena akuta Lehkhabu thatak omte a hmuya dan dik tak zia ki hmu te hi anna tho chu mi swal te tan thil har satak ti lan fia na na ti ani ti ishiat na turani mishing te athu oi turangen ni om taka I hmu le lan lukhum khuma I hmu te po hi thil te tak te le hmu sit om tak te po in lalpan mangaya wang le arongan bola wanga ro puina le lom na nakina an la hmu tur entir na ni tuna he milem ka entir masak che hi chumikal na tur mun lalpa chuan ama hi ikal na apianga hrai tur che ina ruatani chuwangin kathil entir hi thatakin ngai twala ithil mu apiang te hi iril ru in vong tlat ro chuti lo chuan konga mi inan ti de rang chia kong dik ti inan hruayang chia nima sila chu kong chu thina a alu tang atia
tin hrilhfia tua chuan pindan bolhlo tak phia ngai hau lova hian a hruai luta chumi pindan chu rei ve en hnu in hrilhfia tua chuan a phiat turin ami a kova chumi chuan han phiata bolhlo chu leng chum maya Kristian nara chuan bolhlo khu ti chu luta a ha chiawa a khu dot maya tin hrilhfia tua chuan a kiang an nula ding hnena chuan tui han lala pindan hi the ro atia tin nula chuan tuya the hnu chuan a han phiat lea a fai ta duak maya chuti chuan Kristian a chuan hei engti na nge ni le atia hrilhfia tua chuan he pindan hi mihring ril ru chanchin thai na ti thiang hlim ngai lo angani a bolhlo chu mihring pian pui le ril ru swali na ti bolhlo en tir na ni a tin a han phiat tran tu chu dan en tir na ni a chuti chuan a phiat tran tu chuan a ti fai thei lova bolhlo aleng chuma chung chu I ha ka chu danin swala ti fai thei lova a chok thovin a ti har zo ka swal ngam turin thil ti theina pe thei lo ti en tir na ni tin nula in pindan chu tuin han thea alo fai thei ta ti mu hi ril ruwa chanchin tha alo lut ang hi ni a tin nula in chhuata tui thein vaivut lenga tire ang bokin chanchin tha in ril ruwa swal chu ti pova angama ati thiang hlima chuti chuan ro puina lal lwa tla kin alo fai thina ni ti en tir na ni e atia bung sari na tin kamu manga chuan hrilhfia tua chuan Kristian a chu pindan dang te tak te a hruai le a chuta chuan naupang te tak te pahnih hi thut pha an lo thu a upa zawk ming chu ngak le la ni a naupang zawk chu do theiya ni ngak le la chu mi phun chiar om tak mel pu hi ni a do theia ero chu mi ngoi choi tak mel hi apu in langa tin Kristian a chuan ngak le la hi engwang lung oi lo nge ni le atia azota hrilhfia tua chuan an chunga ro rel tu hian kumvei hnuwa thil tha tak pek ve tuma nima sela ngak le la hi chuan chu tu na nei mai hi du'a do theia hi ero chuan nga ri chu hnial lawani atia chuti chuan ngak le la hnena chuan mi pakhat lokalin ka hmu a tangka ip khat treu ron kengin ka hmu a ngak le la ma a chuan a han chung rui maya lom takin la a do theia chu nui sana nima sela rei lo te a chuan a tiral ta veka puan chhia mai lo chu engma nei talawa chuti chuan Kristian a chuan hrilhfia tua hnena chuan hei hi min han hrilhfia chia te khai atia chuti chuan hrilhfia tua chuan heng nau pang pahnih te hi te khin nan ni a ngak le la hi hemi khovela mi en tir na ni a do theia hi ero chu nakin hnuwa lo la om tur en tir na ni tu nei mu ang hian ngak le la chuan kumina hian anei ve anga chu hemi khovela hian ti na ni chutiang bok chuan hemi khovela mi chuan an thil tha zong chu tu na an nei vekanga akum le an ngak zo lova akum le tan chuan engman nei to lawang chu khovel lo om le tura ti na ni a thufinga chuan thingzara sava pahni om ai chuan kuta pakhat oma thazok ti ani a chutiangin nakina thil lo thleng tur ai chuan tuna om ngal turan du zok thina ni nima sela ni china kha ni hmu a anei thwaya ma se rei lo te a engma nei talo ang bok khan chutiang mi chu khovel to phuna chuan an la omang atia tin Kristian a chuan do thei chu kong tam taka afing zok thil tha chu nga ka a thianin puan chhia mai chau lo chu engma nei lo hunin a ro puina chu mudon sia atia hrilhfia tua chuan ani chumi ro puina vana mi chu a re thei to lova henga thil hi ero chu bole thwai thei ani chu wangin ngak le la chuan do theia chu nui san mai tur ani lova a thil tha chu nei hmasa a do theia chuan ngak le la chu anui san zok tur ani hmasa chu anu nungin aron lwa lan don si a anu nung bere ro chu aron lwa lan tur danga om to lo chuti chuan chung hmasa chuan atiral turin hunaneya nima sela nu nung ber chuan chatwani na chang to ang chutiang bok chuan pathian Lehkhabu a po mi hausa hnena
idam lain thil tha I hmu a chutiang bokin lazaran thil thalawa hmu a nima sila ani zong tuna thlamuang takina om ta a nang zong ina ani kha tia zia ka om atia tin Kristian chuan tun lai thil mai mai hi o tla ka ni lova nakinami nga atha zok ti ka lo sheta atia Silvia tu chuan ani chu dik reng ani tun lai thil mu thei zong zong hi dam chunga tan mai ani a mu thei lo thil ro chu chatwana tan ani nima sela chuti ani chungpo chuan tun lai thil le kan tak sadu zonga piang hi kan thil ngai to ani ber thewani chumi lo thleng tur le tu na mi chu atira zonga indua nakina zong ala in persan dayang atia tin kamu manga chuan Silvia tu chuan Kristian chu mun pakhat bangbula mei al hlwa omna a hian a hruai luta chu mei chu timit turin mi pakhat hian tu ya lo the a nima sela mei chu al na sa deu maya tin Kristian chuan hei engti na nge ni atia Silvia tu chuan mei hi mi hring ril ruwa pathian mangai na tho ani a tin mi pakhat ti hlum tuma tui the tu kha ram huai ani a nima sela mei chu al na sa deu ti hmu kha po kha engwang nge ti ka en ti rang che ati a chuti chuan Kristian chu bangle lampanga chuan a hruaya chuta chuan mi pakhat bela hriak kinga chumi mei al chu aruk te a the awa hmu a tin Silvia tu chuan hei hi mi hring ril ruwa Krista khongai na tho chu ni a ramhuai chuan thlem theima sila ami te ril ruwa chuan khongai na ala om rengani tin bangphe na mei ti al tui hmu kha thlem na tuar tu te tan ril ruwa khongai na tho dan hria ta har sat zia en tir na ni atia tin Silvia tu chuan Kristian chu kaya mun nuam taka hruaya chuta chuan in moi tak le sang tak mai hi oma Kristian an chu hmu chuan alom em maya chumi in chunga chuan mi tu te emo rangka chak puan sinakal thu ti na hmu a Silvia tu hne na chuan khita khian kan kal theiangim atia chuti chuan Silvia tu chuan a chela chumi in kongkhar lama chuan a hruai chhota a chumi kongkhara chuan lu du in mi an loading huai maya nima selan lut ngam lova tin kongkhar pya dewa chuan mi pakhat Lehkhabu nen lekhatui bur le aziak na nen kengin chumi kongkhara lut tur te ming ziak tur chuan dokan bula chuan a thu renga tin kongkhar bula chuan chuta lut tur te ti buai turin mitam tak in ral thuama om a hmu boka chuti chuan Kristian chu mang ang ta dewa atopa chuan chung in ral thuam ho chu hlau chuan mitam takan tol kira Kristian chuan mi pakhat mi chak tak hi ming Ziaktu hne na han kai chho hi hmu a kapu ka ming ziak ro a han tia chumi a han ti zo vele chuan angun na ma phoya thir lukhuma kongkhara in ral thuam ho din na lama chuan atlan tawak maya anni ho chuan an lo bei waka nima sila ani po chuan hlau lo topina bei ve a na satakin an lo hliama atopa chuan kong chu su kota nge a in lam chu panta a chu vele chuan in chunga mi te le in chunga mi te chu lom takin an awa lo lut ro chatuan ro puina chui changang ti in an lo aw dur maya chuti chuan a luta puan an sin ang bok chuan lo sin tira Kristian chu nuya hemi omzia hi chu ka shedik ve che in ka ring atia Silvia tu hne na chuan tuna chuan min kaltir to ta che atia nima sila Silvia tu chuan lakal ri love thil dang ke entir le ze tang chia tin kal to ang che atia tin pindan thim taka hruai lut ta a chuta chuan mi pakhat hi thir rip chunga alo thu reng maya chu mi chuan lungai om mel hi pu a kut kwang kwa ina thu a leilama mel renga a tho huam maya tin Kristian chuan hei engti na nge ni atia Silvia tu chuan chu mi chu abiak tira tin Kristian chuan tunge ini atia tin ani chuan mana ka om anga om lo mi kani atia ani chuan mana chuan engangin nge I om atia
ani chuan mana chuan keima ngai le midang te ngai po amoi le eng thol takin ka om thina vanrama om tlak ni po in ka in ring thina chuwang chuan ka lom thina ni atia tin Kristian chuan ani le tu na eng tin ngei om tak atia ani chuan tu na chuan mi beidong ka lo ni ta he rip chunga hian ka lo om ta a chhuala ka chuak thei to hek lo atia Kristian chuan eng ti zia a hetia olo om nge ini atia tin ani chuan in veng lo le in thla da in ka oma eng thu chunga te ka swala tharau thiang hlim chu ka tilung ni lawa anin min kalsana ramhuai ka soma ka hne na alo kala pathian ka ti thin ura anin min kalsana in lamlet thei rwal lovin ka ril ro ka ti khau ta ni atia tin Kristian chuan shilfia tu hne na chuan hetiang mi te tan hian beiseina la om lovem ni atia shilfia tu chuan ama khazot ta che atia tin Kristian chuan beiseina reng reng a om to hau lawani mo he beidon na pindana hiani om reng do na ni mo atia ani chuan om reng do ne beiseina reng reng om to mol hek lo atia Kristian chuan enga nge mo om lo le iswa chu mi khongai thei takania lom atia chu mi chuan iswa chu ka kheng beta ami te chu ka hmusita a fel zia po ka hmusit boka athi sen chu thil thiang hlim lawa ka lo ruat to a tharau thiang hlim chu ka lo do dal ta a chuti chuan thutiam zong zonga chuan ka in tlo ping veka tuna chuan ro rel na hlau om tak le lungai na chau lo chu engma in min hmuak talawani atia tin Kristian chuan enga tinge hetianga hiani in ti lo atia tin ani chuan keima thu thua ko oma wang le he khovel nom na le hlep du na hian min ti lu tani tin chunglom na chu ka hlut em thina nima sela chung te chuan tuna chuan min ti hre oma lung thi thei lo mi kher angin min ti na ni atia tin Kristian chuan tuna hian simin ilam let thei lovem ni atia tin mi chuan pathian in ka sima phal to lo athu in ring turin min fui fowa ama nge in hemiri pa hian mi akhung ani khovel mi zong zong po hian min ti chuak thei lawang a chatuan engtin nge chatuana ka she om tur chu ka ti ang atia tin shilfia tu chuan Kristian hne na chuan he mi she om zia hi kumkhwa ai fim khur thei nan iril ruwa vong rengang che atia tin Kristian chuan hei thil hlau om takani hi in sum turte in veng turte in pathian in min tran pui sela he mi she om zia hi ka thei ngil lo nan atia tin shilfia tu hne na chuan kapu ka kala hun to lom ni atia shilfia tu chuan omri la thil pakhat ke entir le zetang chia tin ikal don nia atia tin Kristian chu abana kaya apindan pakhat mi thohlim hlol omna a hian a hruai luta chu mi chuan a puante han sin chuan a khur ta chiam maya Kristian chuan he mi hi engtizia a khur ta chiam nge ni le atia shilfia tu chuan ama khazot ro atia tin Kristian na han zo hnu chuan a soya nizan kamu manga chuan van khi dur khup maya khopui te ri a kol te hlau om tak mai na lo phe zor maya chu ka hlau ta em maya tin kamu manga chuan chunglam ka han ena chhum chu ni dang ang lo takina kal ta vut maya chuta chuan to rod ri he lo chhuaka tin chhum chunga chuan mi pakhat hi thu a van tir ko tam takin an hwala an za chuan mei alan oma van po chu mei angina ala tin o pakhat hian mi thi te u thora u ro rel na a local ro u ti in ka hria a chuti chuan lungpui te lo ke a thlan te in honga a chunga mi thi ten lo thowa then khat te chun lom em maya van laman ena then khat te ero chuan tlang phe na bi ruk na an zong ruai maya tin chhum zinga thu mi pakhat chuan a Lehkhabu han gewin ka hmu a khovel hi ama han hnai turin atira tina in kara thirpal in hung na om anga hian mei al na sataka lo chuak lua maya tin chhum chunga thu vek chuan a veng tu te hne na chuan
bu lem te bu si te atom zong zong te nen la khom ula meidi la pai ro u atia chuti chuan ka din na kianga meya chuan leilo taron in honga chuta chuan meiling te mei khu nen na satakina lo chhuaka ari dur dur maya tin soitu pa ngai vek chuan ka bu te chu zema khung ro u a han ti le a tin mitam tak chu roi chowa chhum zinga omta in ka hmu a kei ro chu hnut chia in ka oma bi ruk na te ka han zong chiam thina ka hmu thei si lawa chu mi chhum zinga thula chuan ka chunga hli rami ta ngat box sia ka swal te ka hre chhuaka ka chia le thasiat na chuan kil tina min he ka tin ka harta a atia tin Kristian a chuan a engber chuan nge chuti ema ti hlau che atia tin mi chuan ele rorel na ni chulo thleng ta ni in ka hria a kala in pe hau si lawa chu chuan mi ti hlawani tin mi ti hlau tu ber chu vantir ko ten mi then khat chu an roi khoma ke chu min lo hnut chia bi ka shem hun kong khar chu ka bul le ka chuan a lo in hong reng boka chu ka hlau berani ka hriat na po in min tin na em bokani rorel tu chuan ka chunga mi ta ngata chu a thin ur mi entir na ni in ka ring bokani atia tin shilfia tu chuan Kristian a hne na chuan heng thil zong zong hi ingai tua em atia ani chuan ngai tua e beisei na min siama min ti hlau bokani atia chuti chuan shilfia tu chuan heng zong zong hi ikal na tura thlamuan tu le hrai tu tur che in iril ruwa vong rengang che atia chuti chuan Kristian a chuan a puan a venga akal na tur lamakal tur chuan a chuak ta a tin Kristian a hne na chuan shilfia tu chuan thlamuan tu I hne na a om fawanga chu khwa a chuan a hrai thlengang che atia ti chuan Kristian a chu kal ta a shilfia tu hne na chuan thil mu ngai lo thil wang tak tangkai tak te min mu tira I chunga kalom em e atia bungriat na kamu manga chuan Kristian a kal na tur kong chu asir ton hian banglo om zui mai hian ka hmu a chumi bang chu minga chandam na an vua a chumi kong chawa chuan Kristian a chu a phurit phur chung chuan a tlan vak maya chuti chuan Kristian a chu mun chawa thlen ma lo chuan a tlan zela chumi hmuna chuan cross hi oma a hnuai dewa chuan thlan hi oma chuti chuan kamu manga chuan Kristian an cross kianga thlen vele chuan a phurit chu tlata a thlana thlen ma lo chuan a lum zela thlana chuan a lum luta chuta chin chu ka hmule ta reng lo chuti chuan Kristian a chuan lom tak le ril ro hlim takin alungai na in chol na min pe a thi na in nun na min pe atia tin makti in reife chuta chuan a dinga chutia cross a hmu maya wanga a phuri ta lumbo tamai chumaka ti em maya tin cross chu en renga a topa phei chuan a mit tuite potla ta hial maya tin chutia mit tui tla chunga din reng lai chuan mi pathum eng zet hian lau kala I chunga thlamuan na thleng ro se ti in chibayan boka tin pakhat chuan iswal na te ngai damin omro se atia midang chuan a puan chhia chu hli saka puan danga sin tira tin pathum na chuan a chala chin chhia a tin Lehkhabu chin chhia na oma pe a chu kalpa a en tur le van kong khara mi te a pe kata na pe boka tin an kal le ta a chuti chuan Kristian a chu aloma wangin voi thuma zuanga tin la sa chungin a kal ta a kaswal rit tak chu phur chungin he mun hi kalau thleng he mun ka thlen ma hi chuan bo lovin a om reng tuna ka phura bo ta hi malsom na hluani swal shrui min phuar tu zong hi alo chat vek ta si min tuar sak tu fakin omro se ti hi sa chungin akal ta zela bungkwana chuti chuan kamu manga chuan akal ta zelin ka hmu a tin konga mi an ke a khai diat hlin lawmthu hil de rawa hmu a mi pakhat a hming chu hretle ma ni a pakhat chu that chhia a ni a pakhat e ro chu wanga ni a
tin Kristian chuan chutia an mu chu ava hmuin an mani ti har turin an hnena chuan avakala mi longpuan zar chip chunga mu angin ni e in hnuaya leilo ta oma har ula local ro u she su in khai dia te po hi ka phel puyang che u hetia in om chuan mi sakei bak nei anga wak ka chuan ron mu che u zongin aman mai tor che wania atia chumi an ria chuan ama chuan ena hetiang hian an changa shetle ma chuan engma hlo om ka hmulove atia tin wanga chuan mitin ma ni thu in om theu turani atia amule tamaya chuti chuan Kristian chu kal le ta zela tin Kristian chu chung mi tena a khongai na le an ma ni avakai thoa a thlona a pui du na te an ngai nep zia chungai to in a buai hle maya tin chutia in ngai to buai lai tak chuan chumi kong zim tak bang veilam panga chuan mi pahni an lo lon liama ama chu an ron pola pakhat ming chu dana ni a pakhat chu verve ka ni a chuti chuan hnena chuan an kalve a thukho chang ti an soi za ta a tin Kristian chuan thian te u khoya tanga local nge in ni a khoya nge in kaldon atia an ni chuan lolam rama piang kan ni a zai on tlanga pathian factorin kan kaldon ani an tia Kristian chuan enga tinge kong ton tira kong khara chuan in lu lo tu po kong khara lut lova adanga lon liam chu ruk mang le phil mangan ni ti ziak hi in chiar ngai lovem ni atia tin dan le verve ka chuan chumi kong khara kal chu mi ten a hlalu tukan tia chu wangin pumpelan siama chuta chuan an kal thina ni an tia Kristian chuan ani le chu tianga ti chu kan kalna tur lalmit muin swal le thin urna ni lawang mo atia dana le verve ka chuan ama chu in ti buai har sadu ting lo turin an shila chu an dana ni a kumsang aya tamzo ka mi to ani ti an shila tin Kristian chuan ani le chu sarkar mi hnena ka shilina dikang mo atia dana le verve ka chuan chu dan chu kumsang tam taka om to a chu wangin rorel tu hnena po soima ila adikati ang chu lo renga po konga kan om to phot chuan khoya nge kan lo lu enge poi to ang kan lu to chuan kan lu tani a nang kong khara tanga lo lut po kong laka bokila oma kan chan aya I chan enge that chuan na om an tia tin Kristian chuan kei chu kan ho tu thu angin ka kala nang ni chu nang ma ni thu inin kala kong nei tu lal chuan ruk manga achiar to reng chewani chu wangin a to pa po chuan mi tha angai in ni in ka ring lawani ama ko mu lovin in luta a mangai na lovin nangma ni bokinin chuak le ang atia chumi thu chu an chang manglawa ma ni thu thua om torin an tir maya chuti chuan ma ni thu thevin in bemang lovin an kalta a nakin dewa chuan Kristian hnena chuan chung dan te chu kan du chuan nangma ang bokin kan ti ve theiani kan aya idang lam vak bik na ikor hak chau lo kha chu kan shelave kha po kharwa ka I om iza thup nan I veng te nan pek cheni in kan ringe an tia tin Kristian chuan kong taka in lo lu lo chuan dan thil ti ma in chan himin ni lawang hemi ka kor hi ka kalna tur lal min pe kani ruwa ka om moi lo le za thup nan ke in ami khongai zia chin chia nan kalani mana chuan puan chia mai lo chu engma ka nei lawa chu chang lawa po ka kalpa in keima in ka in thuam chop thin ani karil ro in mathei lovin chumi khopui kong khar ka thlen hun chuan akor min pe ka ha ka chin chu chumi lal chuan min lo min ka ring ka ti thin ani tin thil dang ka chala om po hi in mulawani ome hemi hi kalal pa du tak chuan ka phorat lak lai khana da ani chu lo po chu kala shil le zelang cheu kalkonga min thlamuan tua tan le ka chiar turin Lehkhabu chin chia om sa diam min pe bokani tin kong khar ka thlen huna chu Lehkhabu chu pe turin min shil bokani chumi hnuwa ka kal le na tur po ka sia ang
chu nang ni tan po amamo ani nima sila kong khara in local si lo atia chung thu te chu eng ma in an chang lo anin ena an nui mai maya tin an va in kalta in kapmua Kristian chu malama tu ma belovina kala tin Lehkhabu mi eng tak tak tin an pe kha chiar fowa chu chuana ti har thina bung som na tin an za chuan an kal zela tlang bulan vatlenga chuta chuan luya oma tin chuta vek chuan kong pahni kong khara tanga lo chuak ni lawa om boka pakhat chu tlang bul vei lampanga chuan a penga pakhat chu ding lampanga penga kong zi mi ro chu tlanga chuan ngil takina chowa chumi tlang ming chu chho ani a tin Kristian chu luya chuan a vakala in ti har turin tui chuwa ina tin tlang alon chu atum ta a tin midang pahni te po chu tlang bula chuan an local ve a tlang a kong chu chho e ma wangin an zo pe talova tin an ril ro in chu tlang bula kong pahni om chuan tlang le lampanga Kristian a kalna kong nen chuan in po le mai nan rina wangin chumi kong chu zo an tum ta a chumi kong pakhat ming chu lau om ani a pakhat chu boral na ani chuti chuan pakhat chuan lau om kong lam chu a zo a chumi kong chuan ram hnuaia a hruai lut ta a tin pakhati ro chuan boral na kong lama zo a chu chuan phul zau tak tlang a thim bur maya a hruai luta chuta chuan a tluwa a thole ta reng lo tin Kristiana tlanga lon chho chu ka en renga a konga that lo e ma wangin a tlu maya tin kong chan vela ya chuan cholna in nuam tak chumi tlang lal chuan mi vei wak chau ti cholna na siam hi oma Kristian chu hmuna han thlen chuan a chola tin Lehkhabu phora in ti thlamuang turin a chiara tin cross bula omla ya koran pe kha han en le a chu chuan ama atiloma tin chutia a om chu nakina chuan a mutalo chuak ta a amu hil der tamaya thim thel thlengin amu hil ta a tin amut hil lai chuan a hne na mi pakhat alo kala avati hara that chepa fanghmir hne na kala an chet zia en la fingro avati a chu vele chuan Kristian chu a hara a tho thwaya kal tur chuan a chuak le ta a tlang chi pathen ma lo chuan a kal ta zela